clear tu te in zawa in chi bai te vek ule los Hnamte channel ka la welcome le vek a cheu tun chung ka video chu Petronas dealers mita somna ka don angin ka chim ve a an event nei na hi hual ngo hun a so na oma resort nuam tak mai an lo siam thara a ming chu miah ti ania ta chuan Mizoram chhunga Petronas Oil Zuar tu te in to khom na le loman semna an neya chumia chuan somna ka don awangin ka chim ve a Petronas hian kum tin an oil zuar tu te tan leo hian loman an lo sem thin reng maya asal thaber te hne na loman ro pui tak an lo sem to thin ani hetiang ang event hi oil company dang te hian ka hriat china chuan an ti ve po ka hre chi alawa Petronas Oil zor min te chak pha hle ani Mizorama Petronas la lut tu hi tuna north east a shal thaber alo ni reng boka chuwang chuan an ho tu te pon an ngai poimo in phai atangin he event chim tur hian an ron kalwang ani ti chuan an dealer te loman sem chu an nei tanta a an dong tharem rem hle maya an thil don te in han clear hawang miang an loman sem te hi TV te washing machine te fridge te ani hloma thilropui tak adang po an sem nuala chuta chuan scooter hi an sem that ber ani ome scooter hi an mani scooter bik Petronas thi ma chei an sem ngat meya hei hi mun danga ti ngai lo le Mizorama pola om ngai lo ania aro pui dang dai khop mai Petronas Oil hi oil thatak ania India ram le khovel ram po oil tha te ming thang ania he oil hi lo zuar vela I lo zor chuan I shal that ang hu in loman idong chaudona kum tin hetiang event hi Petronas hian an nei zia I zuar chhawng ve du ni chuan hemi number a hian I lo contact donia ti chuan hun hlim om tak kan man zo nu chuan dinner ro pui takin a chhun zoma chaw tui tak kan eya kan hlim tlang hle ani chahlui kan kil ho nu chuan zai ten an han chhun zom le a kan event nei na hun hi anwamin a changkang boka hun hlim om tak kan manga clear tu mi puite he oil hi lo zuar turin Petronas Mizoram dealer hian a som chewa a zuar chhawng du inom chuan he number a hian in lo bia anga in lo zor ve pon loman thatak in dong don ti kha in shereng ula azuar tu te tan du sang tak ka hlan bok chewani kha zong kha tun tum ka video chu nile phot mai ro se video thar omle ma zong mangtha phot mai ule